Hei zaninah hian umm keini T K P group number five ten final rehearsal neih tumin kan inbuatsaih mek a tunah hian dar ruk lai chanve tih kha tan kan ti a mahse hei keini punctual mi kan ni punctual mi ho zawng kan rawn ka rawn ti lang ang tlangval naute a chuan hetah tlangval a zia heng hi punctual deuh chu an nia ruk lai chanve tih kha a nia a bak hi kan lo la thleng thei tlat lo mai a amaherawhchu kan hman dan te a inang lo a. Thlalak kan hman dan te ang lo ve a a then eizawnna avang te hna tul avang te leh eng emaw ah tul dang avang te pawh a ni thei ang a amaherawhchu punctual hram hram hi chu tha khi ni pawh velah nilengin hna lamah te kan buai a zanin kan hla zir tur milin kan in adjust mai a ni amaherawhchu khami ni vang khan. Midang kan dem tihna a ni lo nia hman hun te a inang lo ve a chuvang chuan inthlahrun phah nan hman loh tur amaherawhchu khi ruk leh chanve a nia tih khan hei dar sarih leh minute sawm dar sarih leh minute sawm a ri tlat tawh mai a umm tunah hian a khawr thlak lo khawp khawp mai ka pathum te chin kan awm bawk si maw hei bass guitar te pawh khawr takin a awm a tin pawh tu awm lovin drum set te. Aaa hei kan J B L hlir ania Ahuja kan hman duh loh Ahuja te keini chu hei insawi theih thil ah lo ngai lo ula kan bik hian J B L chi hlir kan hmang a Ahuja phei chu kan hmang duh lo a kan hmang duh lo tih hmel a hall number one ah hian kan dah mai mai a ah fellowship F O D T K P bik tan tin ah electronic drums pawh biakin ah a thar pakhat kan dah a hetah. Hei tunah hian hall number one ah hian kan dah bawk a chuan choka te pawh kan dah thla vek a ni hall tinah hianin bass bass te rhythm ah electric guitar pakhat rhythm te leh hollow guitar thlengin hall tinah hianin drum set te nen kan chhawp vek a music hall number twelve. Thleng a awm a mahse twelve kan tih ah khanin twelve te kha chu entir nan hei toilet bik te ka tih kha a ni ta hetiang chu kan dah chuang lo ta chuanin umm khami mipui thut khawm theihna hall ang ah kha chuanin music instrument kan dah vek a ni kan biakin hi sound lamah chuan kan van nei kan nei tha ve khawp mai ih tih kha kan han sawi a chuan eng nge tlangval naute a eng nge ih. Nula han bye bye duh deuh te hi nei em? Umm group five member hmeichhe ho zawng zawng kha bye bye vek u. Eee tha hle mai a group five hmeichhe member group five member hmeichhia ho zawng zawng kha bye bye u tih nih chu tlangval naute an aw bye bye u bye bye u kan tih nih chu. Chuan hei kan hmaah hian a zui hi kan drummer ani hi a nuam sam vak lo a nuam sam lo chu hei tihian a rawn thleng a a hmel pawh hei. A kul ruih mai a na chhawkna a ei a na chhawkna ei chungin hei zanin hi final rehearsal a ni tawh sia thei leh thei loin a rawn chhuk thla a fawk awm kan ti khawp mai a chhan chu kan hruaitu ten an tih te chuan final rehearsal nih te chuan na chhawkna ka ei zuk anga min chhawk velah ka rawn chhuk thla dawn nia a ti a hei a la chhawk chiah lo na chungin a la ni deuh bur a aw chuti chung chuan thleng hma pawl ah hei a la rawn tawng thei hram a a lawmawm hle mai. Chhuat awm hle mai aw khati kha ni sela umm tichuan eng emaw chenah chen lo mahse lo nui lo la a chen leh a chen loh hi pawimawh ve a a chen leh chen loh hi pawimawh ve deuh mai nia thil dang reng emaw a inchen loh chuan a buaithlak vek zel inchen thap sela a buaithlak a dik vek mai a ni maw tichuan zan final umm zirna hun kan neih tawh dawn loh vangin final rehearsal kan hotu ten ineng u hmiang an ti a tichuan zaninah hian member te leh a thei apiang ten min rawn tlawh awm tur ah an ngai a zanin chu hlim takin refreshment te nen a remchang ah tunah hianin ah kan hotu te lam atangin K F C order mek ni te pawn kan hriatin coffee tui tak nen eee kan hniang hnar tur ah ngai ang aw zanin chu aw kei phei chu best perh chak in ka kut hi a za tihna a za zek zek tawh maw mahse an rawn thleng thei silo kan vocalist te ho te amaherawhchu sawi leh sawi hnu ni e hman dan a inang lo ve a time han fix ringawt thin mai ila hman dan te lo inang lo ve a turawn avangin ngaihdan ngaihdan.